mizo te hian pathian thu hi kan du ema a thatna tam tak a awm lain thatlona tam tak po a awm ve bawk thu hril tu mak sak deuh te dang lam deuh te rau dang lam bik riau te mi te ai ba ka dang lam deuh te hi kan bo hum fo maya hei hi van pathian hne na tanga chuak ani em ti po fia peile I suwa thu ne na imelem tia Bible atanga zir pe an tlem hle hi apoi emani tun tuma hian Kohhran upa hial lo ni to Setana Secretary ni ta in ama chanchin ngei azia kan ngai thla ho don ani kumsang khazakwa somriat pahnia bar maramati ti ber Kohhran upa chapona wanga kal sual Setana Secretary kum thum lai lo tang to Shremmun a temchina wanga pathiana lo kirlein a chanchin ama soinge hi ngun le uluk takin lo ngai thate inun inbi chianan mangang che ama zia danang angin kananta lang ani ngai thang o kaming chu thai du na ania bar marama leilai te khuwa koma mani to ka pathian thua ria kani awangin mipuin min ngaina in min kom du ema chuta tang chuan uanna spiritual pride kaneita a to pa phei chuan ke aya pathian thu hrelo zok te thu soi ngai thaturin in khom trul ti lo na kaneita in khom lovin pathian thu zirin Bible ringot ka chiar thin ani voi kha chu Bible chiara ka thul em lai hian o tluka chiang hian thai dun ram hnuaya kalla I pathiani to kang ti in chiang fashanin karil ruwa ron soitu oma pathian o ani ngei ringin ram hnuai lama chuan ka wak chuak tangala ram huai ho chuan eng tir kowa changin min hruai bota ani kong bum bo tak te kal tlangin an ho tupa hnen min hruai thleng ta an ho tupa chuan an pola tel tur le an secretary ka tran chuan eng kim a thlona ka chan vek tur thu te hlopo thalu tuk min pek tur thu te thil ti theina na satak min pek tur thu te soin min thlem na samaya an pol ka zom chuan ka mihring pui te hna an chanchin engma soilo tur te in kai hruaina dan an nei zong te ka zom vek a tul dan te min hril veka an dana chuan nula hnute khoi an phalo thu te po atel ve ani kei chu min hnelu tuka an pola tel ve chu karem ti ta ina homi alovin thlathum chung ka training ta ngala ram huai ho chuan nupui fanau te po an nei via an khosak dan le an chen na an bua sai dan te po mihring te nen hian a in ang hle mai an dokan chu sei tak hlai pui mai ania an thut pha te po lung vek ani thlathum ka training chung hian in lama ka chung te chuan min zong na samaya ma se ka thang bo na chin an hremi alo min zong tu te chu ka omna tang chuan ka hmu veka an tong po ka hrar vek ani thlathum hnuwa chuan khua a ho in kan in chu ka va thlenga ka chung te chuan thu min zot na samaya ma se kam khat mai ka chang lo choi min siam turin ka hrila tong trai lova ka ei tamai chu ka chung te chuan ka om dan pa ngai ani lo ti hrein mak bin ti hle mai ani cho kai kham chuan ka chung te hne na chuan kei chu lei chung a pathian tam tak zinga biak tur bik ka hmuta nang ni in biak I so hi chu Mary le Josepha in sona an hrin ania engma ani lo ke ni chuan kan du in mi kan that thea kan ti ho sa thei boka thil na satak midang ti theilo kan ti thei boka na tho ngai mi alowin fai sa in kapol ten min chom don boka tuna ka training kala zo lowa thlathum dang training le turin ka kal le ngaya min ron zong reng sung chu ti in ka chua san le ta thlathum chung chu ram huai ho zinga training ka bei le ta ka training chung po hi soi tu tam tak om voi khat chu chem sei pui kengin ka wak kwala reverend sang heya le a thian te chu lui kama cho fakin an lo trua ka va vo ta hloma helai chu karamania rang takin in son thoi ro katia ani chuan min hrengai lova mia min ngai rang dawin an in son ta hlom ani ram huai ho chu an mit hi atung zong vekin awma mit pakhat chau alai taka nei te po an oma
nar sei tak chho zonga kualrui mai an neya an hmui vun hi a chain a sei em mai hlom boka an bal em vek maya a then chuan ki an nei bok an secretary kum thum ka tran chung hian meeting voi tam tak kan neya soi vek sen po ani lova kan meeting nei na ma saber chu chaina ko pui peking khianga lui lian taka ani kan ho to pa chuan chair ala a ke in mini secretary na ka chel thunga Christian ten ram thim an ti hi ke ni chuan ram eng kan ti thunga ram eng tua an ngai hi ke ni chuan ram thim kan ti thunga ni khovel ram sang sanga kan missionary te chu an lo kal kim veka an na tho report te pe in tho zel dan tu te kan ngai tu ta ani America missionary report chairman chuan America rama missionary chu report soi turin a han ko ta a mel hlim takin a lo ding chuaka ke ka tho dan ber chu an hau sak em awanga pathian mamo lova irsiat na ka nei tira biakin panshan palawa mani ina tvn le radio ngai thla ka tok ti ka nei tir boka an biakin tam tak phei chu in khom tur an mu zo to lo wangin an khara an sal boka biakin tam taka mi sang len na tura mi som ni som thum chau te an in khoma ka hlo tling khop mai atia member ta chu lomin kutan beng dur maya kan ho to pa chuan an pastor teng an tina zota an pastor tam takpo a ming chaw pathian tu soi tur le in khom tak ngel po peilo turin ka hne nual to tina changa kan ho to pa chuan nang nge an pastor te thlenga I hne le tina dara a beng thak maya member ta chu kut beng turin min han sila a then phei chuan an lukhum te vorin an au dur mai ni kan chairman chuan Mizoram lam missionary chu a han sawm ve le ta a alo ding chuak wata ke chu ai zola koma an thalai te zinga hur herna in it na sa tak ka thlen tira nula le tlangwal thiang hlim varjin ram po anom to manglo tin an in kara in rem lo na sa tak ka tua an in dowa an in thata pathian biak na reng an ril ru ka lu tir theilowa an thalai piang thar in ti tam tak ta chu biakena in kho maya playing card te karam board pentele in lama party le tv ngaihnawm tak hmuhnawm tak en te chu a lim hlom bol zawk turin ka hne hloma ma se ka hne theilo van tir ko win an ven tlat te po an tam khop mai ma se atlang pui thuwa ka hlo ting khop mai ti na soya member ta chu kan meeting na apuak ke nga ti khoparingin kut bengin an aw na sa a ke point a thu soi chu record pa in ka fak mial boka chutia ram sang missionary report kan ngai thlang nu chuan kan chairman chuan tuna tan chuan a tok re e in hui pui fanau te po in ngai hlom tonga mani omna thau panula in harin om takin thok zomang chu in tho thata wangin loman thatak ka peve kang chu chung pathian in sem hmuna min khung khom na tur hun chu a hnai to em a chu wangin man mo tak le thanem ngai takin thokang chu lungai reng sung chu keini chau kan ni hleinem khovel mi pui tam zawk hi kan ruala sem huna lut vek tur an ne wea Christian tam tak le an pastor tam tak te po kan pol ania hei ai hian thokna sa ula pathian ril ru ha na sa zawk sim sakila a hun ruat po apo sei mai theiania ti in fuina thua soya kan meeting nei le na tur chu barmaram matupui rama ani tur thu a soinua mani omna le thona lampanin kan thlok bo le ta veka keile kapol te chuan kan omna hmun kan thlen donin tlang sang taka thingpui in ho na kan neya hetianga kan om chung hian na ka thok ngai lowa bufa hi kan bufai dana thing rema kan mamo danangin alo om mai thina sa po kan ei du piangin sakhi sa te sangal sa le adang po kan ina alo in khai mai thin voi khat kan meeting na tumpang lian deuh mai kan tala a bob min peya zo lovin in ka phutheng chu ka chung ta chuan mak an ti khop mai in ka sak nu chuan zana ram huai ho win di le mau a tu langa piang ka tuala miron da sak mai thina jing han tho chuan jiksa in ka mang mai thin a changa artui le mai thar lam tak te kanina lo om mai thin chu khoi tanga kan hu nge ti kan ho tu pa ka zo chuan piang thar lo ho le ril ru tak lo wa tholom tho tu te tholom chu
kan hena alo lu zela chung ta chu ani tin min changa ring tu dik tak le ril ru taka pathian mangai chunga tholom le soma pakhat pe te thil pel chu thil te tham lutuk po pathian hena thleng zela vandar te voin van mi pui an hlim na sa thin ani voi khat chu kan ho tu pa hena thlakhat thlo kala roksa in kapur ho ta cheu maya kan nu chu a phatla phang ta viau maya heng poisa zo zai hi khoyami ngei la ka tin min zota ka hlo kan ho tu pa in pe ka ni tia ka hril chuan a o imang lo tlat maya in ho tu pa le ilak na chu ka mu ve ngei turani tin hruai ve angen ta tlat maya ka kalna kal ve theilo tur thu ka hril chiam puin ka kal ve ang ati ta tlat maya ani le min zui ro le ti in ka hruai ta a ke chu kham sang tak tak te motor kong dunga kal ang main ka kal zung zung maya ka nu pui chu kal ve thei ta der lo maya mar se rei lo te a ram huai ril ru lo pu ve ta a kal ve thei ta zela a changin tui chunga te kan lu ta a changin a thlo in kan thlo ka kan ho tu pa om na chu kan va thleng ta a lung che ra hian a lo thua a nena kapu kan nu in ka hlo lak lai a hmudua ka hlo lak bang kha mi pete kan tia ani chuan ani mo tin hlo lak na bu chu han kewa kha le tin tam deuh mai chu han thama karok sa ya chu min thun sak le ta a kan nu chuan kapu heng poisa hi sarkar poisa nia khoi tangai la nge tina zota kan ho tu pa chuan kan secretary nu pui me wini selo ni mo Christian tam takin soma pakhatan pek te tholo man pek te pathian den thleng phalo chu ka hne na ron thleng vekalom pastor in an ei vek to in ti ni ange kan hne na lo thleng veka kan nga khoba sin ti na changa kanu pui nen chuan kan hong le ta in kan thlen chuan kanu pui chu mi hring pa ngai angin om le ta a ke chu ngai rengin kom ta zela Christian te in khom na hian kan in khom ve zela ram huai ho te chuan lukhum chu khum lo sela an mu thei mayang chu lukhum an khum chuan mi in an mu thei lova mihring taksa te an kal tlang theia mihring ril ru te an soi thei boka in khom le zai khom ati hian mitin ko ki hian an lu hian hat fur maya mutluk na te ril ruwa thil dang ngai to na te pathian thu soi tu thu soi ngai thlak theilo na te an siam sak thin an tong trai chung chuan biakin hnuai le kianga te an om ber thina ram huai ho ten an hlau ber chu Christian te an tong trai rual le amen an ti rual thut chu an hlau ngei mai an tong trai rual hian mi fel tong trai na chu eng zung chak takang hian pon lama le van lama akap chowa chu mi zung in ram huai ho ba na te chuan a titli a fu in a titliak zela an ho tu pa hne na an tlan thoya anin alo tuam dam sakin dam doi alo hnoi saka an dam le zela ni khovela mi hring te tong reng reng hi aru ka in bia po chunglama aw rina huang ma in ring min chunglama a chho thina ke in te record in kala zela kan ho tu pa hria ta ka chuale thina tong kam bol ho tak tak te nula le tlangwal in thlem na tong kam te a hria chuan kan ho tu pa chu alom em thina ni tin thalak na camera kan nei boka mi thil ti sola hi an thla kan lak sak thina cinema film ang hian kan ho tu pa min muwa kan chu sak thina en nuama ti in min fak em thina ni mi thi tharau kalkong shem hun panna le vanram panna kong peng la ya kan ding thina sekhon tin hian mi thi tharau chuan tharau ko vel an ron pan thina a then kan omna thleng lova le nung le ta te po an tam khop mai mi fel tharau chu van tir ko eng tak pani hian an hruai zela kong peng pi alama chuan van mi pui le vana lo chol ma sa to ten an lo muak zia kan omna zon an lo thlen chuan an vain an eng ema kan en thangam thin lova kan biru tok thina a minga Christian ni ve to ta chu an mai pangking hitle ma eng via le lam chu hang ema an kalna kong po mu thangam lovin an pai tok thin pastor ta po hremun kong lampan an tam ema kan zon an ron thlenin khong in kaldon ti kan zota a minga Christian ni to apian chon vanram ti min chang zel mai keini chuan kan mi le sa in ni vana in kal theilowang kan ti poin nang ni chu ram huai in ni vanrama chuan kan pathian hena kan kaldon min in chang zela ani le kal teule kan han ti chuan hremun kong bok an pan le thin a chan chu vanram pan na kong lam chu an han thira
a engin van mi te an hmua an mani an bal sia an pan ngam ta thin lo ani a mingpo Christian lo te chu themhmun lampanin kan kal tir mai thina a minga Christian te chu ram huai hovin nang ni hi ming te che tu in ni la li su mi kaila tir chuak la Setana man se min ti midang te hna ka chan chin a che zong hiri min soi thin tin hriau sei puin an vit na sa football pe tangin sang tak tak thlengin an petin an soi sa thina du to ka an soi sak nuin an kal tir chau thin pastor ta semna phei chu na sa le zuala an che vong vong mai thin ani mi fel tharau van tir kovin an ron hruai dai ro chu van ram an thlen ma tangin na sa takin mi puiten an lo loma dar chitin reng te hua in to toro chi sang sang ten hama an hlim na sat dan chu kan travek sia kan otem em thin voi khat chu sota so sato kho pakhat hi athia a thlarawin hremhmun kong hi ron pana a ron let lia kan in toka ama chu ka taksa chuan ka hmu ngai lova an po ka tlo ngai heklo Setana Secretary atanga ka ban hnu chuan kan venga alo thlenga hremhmun kal kong ai ron let le lama ka to lai che ai kha chuan ilo upa in itar jok ta hle mai ka tia ani chu a phu zoka adam lo lai a thlarawin hremhmun kong a pan ngei thu le alo nun le dan te chu mi hril ve ta ani matupui rama meeting kan nei le chuan kan chairman chuan ring tu in ti tam tak ki chu kan hne zela ma se harna revival a thleng zela camping le campaign le crusade te ring tu ten an war deuh zela kan mi le sa kan hlo zela chu wangin engtin nge ring tu te kan hne theyang tin kan soi howa rei fe kan soi ho nu chuan he tiang hian kan pasta a puan than man to chu mi re thei deuh chuan leitina an tin lova sikhon han ni na sataka a chhuwa dan ngai toila chung kuain hautir dan kan ngai tuang panina in khom ngai sak lo na le in khom chhun te bo pathian thuwa an ril ru lu thei hau lo turin na sale zolin kan beang pathumna chong trai lai a mit hub lova an fa no pangte tra le beng cheng siama in khom bo ruak ka ub lo na le thil dang te na sale zolin beila kan ti ani ram hoi te le an ho to pa Setana hi an thil hlau em mai an nei chu eden huana evi le adaman thil an ti so laia pathian in rule le evi hne na thua soi kha Setana chu alu ti thitling tu tur mai chela ka tanga isu alo pian lo nan na sa takena beya evi le adaman fapa nei kaina le abela chu hne theilo wain kaina ko chunga lutin abela chu tha tir ta ma se pathian in kaina atangin chia chhuatir le ta chumi in thla chhawng zela chuan tera fapa Abraham alo piang ta Setana chuan pathian in Abraham atangin chiro pui tak tin a tum tir ria chuan fa a hrin theilo nan sari chu a chin tir ta a ma se pathian in atar nuin fapa Isaka pele ta Setana chu hne nawm le ta ni Setana chuan Isaka fapa te Esava le Jacob te chu anin tha theina na sa takena beile ta a hlotling thek nge a Jacob fa te chu an u nau Joseph tha ti ratum le a hlo cham le chu tianga be chung chuan Isu Krista chu alo piang ta thawa Isu ka cross a thi chuan mitam tak a hipin cross kan thil thi theina na sa taka nei don ti a hriat awang in Setana Farisai te le Sadukai te le midang te mangin Isu kha cross a tur ma in mi kota thi ti ratum tlata a hlo cham zela a to pa Isu an mana pilata khan Isu chhuati ratoma kong sang sangena beya anu puimu manga te in la thur ma se a hlo tling talo tuna hian Isu lo kal le na tur hi an hlau em hun po sei ti nan le Isu chunga ati theilo phuba chu ami siam te chunga la in na sa takina beya a ho te a fui na sabok ani hetia kumthum Setana Secretary aka tannu hian hremhmun engi a an te reng ti thuwa mu ka chak ema kawakal ta hetia en mai chuan hremhmun chu a mawi viau na langa meile ka tin pol hi al hluah mai a zau zia chu soina siak lo ni thlipui a tle renga mei al chu a in hlawm tup maya a kam thuk lo dewa chuan ka vadai chin ta a mi al chu ka thok chhuwa zawng chuan ka chem kiang maya ma se ka thok lu chu le ka ko chung chu kang ta a
ana em maya sa om dan chu mi hring tawng chuan hroi fia ngaina pawm lo ka chuak le thuaya chu ta tang chuan in chhina le hrem hmuna om hlo na ka nei ta a ka ngai tuana chu hria in ram huai pasari in min hual ta enga tinge ram thima min kalsani tumti min zot ta a ei chuan thian ta u hrem hmuna om ka hlau em ani ting ka changa an kalbo ta a kan ho tu pa hnen an va sei ta a kan ho to pa le kan captain chuan chak lu tuk mai mi ron pan ta captain chuan thal ngula kela ka hlau lu tuk ka tlan ta a thal chuan mi ron kap ta a kana ka chuan tlang lo dewin alu ta ana em maya kat lu ta kan ho to pa chuan ka hena i lo kir le lo chuan kan that thawang che ti in min wawa min kal san ta a kan upui kianga ka taksa mu renga ka han lu le chuan ka pum min ka na chu anata maya tharuk lai ka dam lo ta a kan upui in thu min zo le chang theilawin ka tab reng ringot maya kan upui chuan kan pastor chu avakowa kan pastor in thu min zo chuan setana po member bansan ka tumo wanga min soi sakdan te engkim ka hrela ka tab reng mai boka pastor nang po in ringro pastor tam tak hremun konga kal ka mu nang po ikal mai thei ka ti a adil ru a khoi a kan pastor chu piang thar ve ta a Kohhran ho te chuan min tawng trai sak reng boka tharuk nuwa chuan kalodam chuak le ta a hallelujah pathian chu fakin omro se keite lul min hmangaya hrem hmun atanga min la chuaka fa a min siam tu hi entika ama ka va bo san to lowang tuna chuan ka chandam tu chanchin le sual tho chu puangin ka vak chuak ta zelani ram huai na tho po lekhabuwa ka ziak mek ani ti in he chanchin ziak tu pu thai du na hian a soi ani he thu hi sangkhazakua somriat pathum kuma khan makedonia chanchin buwa zia a chua ani to nge a pu bia ka chang te in he thon thu hi tun lai hun nen a in mila a hriat awangin min han ritol le ani ole view ate hnen angen na hanje ve leila kan channel min la subscribe saklo te khan subscribe ti ka meti min lo subscribe sak ngei turin kan ngen chuwa chumi hnuah notification bell ka met le in ola in da don ya